Thirtu leh ngaithlatute chibai ule. Kan video hmasa lamah All Mizoram Village Council Association President Pu K Lalngaizuala, East Lungdar vcp chhuak ta ni bawk kan kawm a. VC tharte hnena charge an hlannaah leiba cheng nuai 11 chuang hnutchhiah chungchangah thil awmzia te kan ngaithla a, khami chungchangah khan FIR a theh lut dawn tih te kha a sawi bawk a. Tunah a theh lut ta em? Enge a thlen chin tih te kan ngaithla leh dawn a ni. Tunah amah nena kan inbiakna chu i lo ngaithla ang u. Aw, hello. Aw, Pu Ngai. Aw le, chibai le, chibai le. Chibai le, in dam tlang em? Kan dam tlang e Pathian zara. Nge tunlai in khawtlang boruak a nuam em ka lam? E hei a nuam khawp mai kan khawtlang boruak pawh amaherawh chu hei tun nimin leh vawiinah mithi te kan han nei a, a boruak erawh chu rit ang reng viau lusun chhung kua te an awm a an leinat awm khawp mai hei. A ni chu mawle e. Nia hei Kan inbiakna hmasa khan nia ka rawn phone na chhan kha kan sawi anga tun tum chu nia han inbe leh ila ka ti a hei tila i rem ti turah kan ngai a a hma khan video hei kan inbiakna hmasa khanin All Mizoram VC President i nihna ang khan ka rawn bia che a chuan tuna inkhawt chhung bik atana VC President i nihna anga lai VC rawn ni thar te hnena charge hlanna ah khan leiba nuai 11 chuang hnut chhiah ang a sawi kha i nia khatah khanin nia kan inkawmna hma hmasa khan sawi fiahna te thil awmzia an inhrilhhriatna te kan kan nei tawh a FIR i theh lut dawn tih te kha i sawi a nia kan hria a ar te kha enge i thlen chin tih te i theh lut ta em i la theh lut lo em nge i thlen chin tih te kha kan hre duh leh deuh a chu Ka rawn phone lawk che a ni hei, a remchang ang chu maw han sawi a remchang em? Engtin nge i kalpui tak zel tih kha inthlen chin te nen thleng khanin min rawn sawi sak thei em aw? A lawm hle mai, keini ang tehlul te min rawn pe ve thin a, i chungah kan lawm khawp mai nia. Hei pawh ka lawm e. Chungchang a hmasa kan inkawmna hmasa khan nia hetiang thil hi chu a ni lo zozai tawh e, chuvang chuan Kan dikna chawn fo te humhalh ve nih theihna turin a tul angin FIR te kan theh lut dawn e tih kha kan lo sawi tawh a. Tiang chuan nimin March nili 2025 khan theh lut turin Cyber Crime ah kan kal a. Tiang chuan FIR copy te nen kan king a, tah chuan Cyber Crime OC te leh an staff ten uluk takin an en ho a. Engpawh ni se A tha lutuk a he thil hi. Amaherawh chu court lamah kal turin thurawn min lo pe ta zawk a. Tiang chuan court lamah te advocate te rawnin ukil te rawnin tiang chuan court lamah chuan kan han kal ta a. Cyber crime ho thurawn ang chuan. Tiang chuan ngun takin kan han zir chiang a kan han ti a. Amaherawh chu court case a han lak tur tak tak khan Mizoram Facebook group hrang hrangah te, WhatsApp group hrang hrang an post na te kha kan han hai lang dawn a, tiang chuan a link te kha han tih tel te kha ngai thin si a. Chumi avang chuan a lo bo duak mai a, FIR kan submit dawn e kan tih thawm atang khan Mizoram Facebook group hrang hrang leh group hrang hrang an lo post khan lo delete vek tawh mai a. Chumi avang chuan kan ukil te nen kan hai chhuak zo lo va. Tin, Facebook group hrang hranga an an post a, admin te pawh kan an phone kual a, khawngaih takin lo hai let leh tu tih dan awm em kan ti a, e hei an delete vek tawh e, chuvang chuan engmah hmuh tur awm tawh lo ve an ti a. Chumi ni avang chuan kan ukil te nen khan a hetiang a lo nih tawh chuan eng pawh ni se a tun dinhmun atan chuan ngawih rih phawt hi tha e, a Pathianin a An hmelma te emaw Pathian thuang tak pawn inngaihdam tawn te hlua tha e tihna rilru kan han nei a. Chumi nia vang chuan tun dinhmunah chuan engemaw awm leh nih chuan thuhran ni se, tun dinhmunah chuan a link zawng zawng te leh khatiang chin lo post te kha an lo delete vek tawh avang khan i ti hrih lo phawt mai ang u tiin tiang chuan tun dinhmun atan te chauh chuan thuthlukna kan siam ta a. Cyber crime hotute lam pawh kan hrilhfiah leh a. In thu rawn ang khan hei court a kal turin kan han ti a, a link zawng zawng engkim an lo post khan lo delete tawh si a, tunah hian chuvang chuan thil tha leh thil lawmawm lamah a ngai ta ila, eng pawh ni se tun dinhmunah chuan kan ti hrih dawn lo e tih te pawh kan hriat tir leh e. E, a va tha ve nia, inremna hi a tha a khatianga thil a fel thei kha chuanin. Duhthusam a nih chu a tiraw? Ni Nang pawn e, i duh a i i duhthusam nih ka ring ka nang pawh. duhthusam a ni. Keipawh ka thinlung pawh a hlim in a lawm khawp mai. Umm umm a nih chu a lawmawm hle mai kha fakna thu hi ka dawng ve nasa ania an an fakna che hi maw? E, kan phu lo in min lo comment a min lo fak ve thin a, a kan phu lo tak zet a ka lawm tak zet thin a ni keipawh. Nia hei mawhphurhna sang tak phur in a nia eng emaw a hun lai a boruak in an tawn chho boruak lai velah khan engtin nge i dawn sawn dan nangmah nghawng a nei em? Nei lem lo e, keimah hi chu Pathian khawngaihna zara kan tawngtai a, teng tawkin kan ti a. Kan sawi ang deuh kha comment a ka rawn ziah ve deuh ang khan i a hmingin Mizoramah VC ah Association ah President te kan lo ni ve a, tunah hian inthlang tur te pawhin ka inbuatsaih chho mek a. Tiang chuan inthlan hma atang khan kan sawi ang khan kan mla zawm tak Adviser to Chief Minister ho ten rawn kal a, tiang chuan East Lungdar Bazar kawnah te pawh a Thiam takin Pu Mangai kan thianpa mi fel tak a ni a, ani hi sorkar khing te a ni a tia sorkar kan kin chhan chu kan hria a, Mizoram puma VC a President ka ni a, i party party sawi loin zpm an ni emaw bjp, mnf, Congress ten lungrual taka General Conference kan pass ang khan I Mizoram sorkar kha VC zawmna humhim zel a nih tuh theihna turin nakina VC lo kal leh zel tur te duh duh a sawisak a nih lohna tur te democratic taka thil a kal theihna turin lungrual a khing kha kan ni ta a. A mawhphurtu ber President ka nih chuan engkim kha i ka kut a awm a nih avangin tiang chuan kan han khing ta a. Tiang chuan mla te pawh rawn kalin tiang khan a party te pawh indona feel a awm lai chuan a min vote lo turin theihtawp han chhuah mahse Pathian khawngaihna zarah ti khan hneh taka thlan tlin kan ni ve a, kan khumpuite chungah pawh kan lawm hle a. He thil hi tuna min bar khaih thut a nih lo vangin nichin khan nangmah effect a nei em tih min zawhna ka chhan tumna a ni a. Chuvang chuan a hma pawh khan he thil hi kan lo tawng tawh nasa a, kan chhungkua pawh kan tawngtai a, kan rilruah chuan hnehna chu Lalpa ta a ni tih hi tawngtai chhanna a ni a. He Pathian khawngaihna zara tun tum phei chu inah tuma tu inah mah ka leng lo a khawngaihna dil pawhin amaherawhchu kan thian tha leh chhungkhat laina te chu message te phone te pawn kan ti ve a chutiang te chu kan ni a. Kei hi Mizoram ah VCP VC House a thuam chhun te kha min ti ve a mipui tan nitin ka thu thin a. Chutiang chu a ni a, kan sawi ang khan hei tun hi Secretary nen chuan term nga lai ka lo awm ve na a ni a, Pathian kawngena zarah ka din apiang hian thil mak tak tak te hi awm ve thin a, mar chu politics a ni tih hi i Indian politics tha lo deuh hi kan hai lut thin avang hian i ka la tla ngai lo a Pathian zarah ka la ding ka la tling zat zat mai kan khaw mipui te pawhin fel a lawm thu te pawh i channel kal tang hian kan sawi pah duh a. Tiang chuan eng emaw effect leh khatiang kha keimah a awm lo tih ka sawi tumna a nih chu. A van lawmawm em? E mipui tling tak i ni ang kha. Inkhua ah khan thiante ka nei ve nual a kha nimin tuk pawh khan mi rawn phone a kan thiannu ti mai ila. Helai rawngbawlna lamah khan Shalom Ministry din tunu a nei tunu niin ka hria RDE kan thiannu khan mi rawn phone a hei kan VCP rawn kawm a kha ani hi mi fel tak mai a khawtlang pawna khawtlang mipui te pawna inngahna tlak a kan nei a ni a tih vel kha rawn sawi a maw lawmthu kha rawn sawi hial a a kei rawn interview aw aw. A va fel PRD hi mi fel tak mai nia maw hei Sundar ah pawh zai thiam bawk sia khawtlang pawhin kan chhawr khawp mai ni pawh nu fel tak a ni. Chu chu ani pawh khan lawm thu kha rawn sawi a nia kei pawh ka lawm khawp mai chuan a ni leh maw ka pu ti ta daih la tunah khan VC ah khan i tling leh tihna a nia tawrh aw tunah khan. Ka tling leh aw tunah chuan VCP ka ni lo a VC member angin ka awm. Aw a nih chuan inkhua khan Party ang zawng ti ta ila a mawi lo tur ah ngai lo ila. I eng party in nge VC siam? Tunah chuan zpm party, zpm party pali an tling a, keimahni lam ho kha pathum kan tling. Aw a nih chu nang. Four three kan ni. Aw aw nang mnf i ni em? Aw mnf party kan nia keimah ni hi. A nih chu mnf party atanga thlan tlin i ni a tiraw? A nih chu nih chu. Chuan inpawhna tha tho em in thawh hona kawngah? E kan tha lutuk hei tunah pawh hian kan thawhpui VC thar ten vawi khat lo luh ve na ten te pawh an nia a then chu a ngai te pawh an han ni ve a. Chu kan thawh hona tha khawp mai kan VCP thar leh a kaihhruai. A ho member te pawh hi an fel khawp mai a tunah pawh chu ka sawi ang khan i kan sum han tih velah pawh eng pawh ni se lo la lut leh tur sum engemaw zah te a awm avangin a a lo lut rup rup thei lo nih pawn a kan neih chhun ang ve te loan te pawh kan han la ve maw i chu chu insakna tura loan kan han lak ve te pawh kha a a sak lam hi chu nakinah la hmanhmawh thlak lo a ngai ta ila. Eng pawh ni se, kan sum kan sum chhungkuaina kan sum nei ve chhun hi a pung awm lovin VC ten tha tak an lo kal theihna turin nakinah khatiang nuai 11 lo let leh tur kha tunah pawh engemaw zat a rawn lut tawh a, a lo la lut kim lova, khang vel te a lo luh kim hunah a pung awm lovin min rul leh dawn nia tiin thaw ho na tha tak nen tichuan pawisa pawh kan hmang ho za dial dial e. Aw, a van tha em tiraw inpawhna tha VC thawh ho chu opposition ruling tih hran em em pawh ngai lo, ram tana tha, khawtlang tana tha hi chu hmasawnna a nih chuanin ram tana tha a nih chuan thawh ho zel kha a tha a, inlungrual taka inthawh theih ena kawngah khan ka lawmpui khawp mai chu khawtlang inkhawtlang pawh khaw nuam tak a nih kan ring ka la rawn kal lo a chu. I la rawn zin ve dawn nia. Nia. Chuan maw ka pu kan zawt leh chiang a nichina nia i Facebook ah te an post hmasa zawk zawng kha an lo delete vek a engpawh ni se Pathian remruat a ni ange kan FIR theh luh leh an mahni va khin kha kan tum ta lo mai tih kha i rawn sawi a hei hunah khan screenshot emaw khatia lo inbuatsaihna ang chi kha chu i nei hran chuang lo a ni maw screenshot tih ang kha aw screenshot kha kan lo nei lo a kan inbuatsaihna kha kan nei lo a chhan chu a nia i ham hai ve na aw lem lo vang hian A, engemaw a dik lo taka han inti chu a tlo ngai lo kan ti thin a, dawt hi chu kual a kual thin a tiang chuan a tlo ngai lo kan han ti a, chumi ni avang chuan khatiang chiah khan khatiang a lo inbuatsaih lohna leh tih daka kan nei lem lo keini chu. A ni leh maw ka pu kan hriat duh mai mai chu kha i comment na ah pawh a rawn lang nawk mai a, inkhawtlang tana in lo thawh Aw. Ana zo zai ti mai ang. A vai chuan kan rawn hre vek lo, comment na pawh an rawn sawi vek chuang lo va. In contribution kha a ropui ka ti khawp mai a. Hei ropui ka tih em em chu inkhawtlang tana cheng vai bel che sawmnga chuang lai hai luh theih a in an awm te kha ropui ka ti a, engtin nge in tih bik aw tih kha nia, khalai in tih dan thuruk riau hi awm em, thil tih theihna bik riau nge i neih i hun lai khan tih kha nia, chu chu min an chhang ta che ka hre chak tlat mai. Aw le nia, thil sawi hrawm tak a nih rual hian sawi phurawm tak pawh a nihna chen a awm a, I keimahni ho ka kaihhruai VCP ka nih khan mnf VC member hi pasarih kan awm a i sungdarah hian tah chuan mnf panga zpm pahnih an awm ta maw pasarih kan ni ta secretary nen pariat kan ni a kan thawh ho ni tha em em mai a mnf sorkar hunah khan ruling VCP te kha kan han ni ve a tling lo tak chungin tiang chuan kan khawtlang mipui NGO hrang hrang leh political party hrang hrang te department hrang hrang hotute nen hian kan thawh ho nei tha em em mai a, an ni hian khawtlanga dil tur ang chi te leh thil hrang hrang te pawh kan officer te pawhin thurawn te pawh min han pe ve thin a, tiang chuan sorkar lamah theih tawpin chief minister ania maw minister hrang hrangah te thiang tawkin kan han tlan ve nawk nawk thin a, tiang chuan dilna kan ngah em em mai a. Central scheme engemaw zat lo kal te pawh an awm ve a. Tuna mi vaibel chhe sawmnga nuaih sanga chuang kan tih kha ni za inhlawhna hi kan chhut tel miah lo, ni za inhlawhna tel miah lo kan hmuh al a ni zawk a ni. Chu chu a ni a, kan van nei em em mai a ni e. Keimai ka fin leh ka fel vang em em ni lovin Pathian malsawmna kan dawng a, kan thawhpui kal chhuak ta te ho kha an fel em em a ka VC pui te kha. Chuvang chuan an ni thlazar hnuaiah hmingin ming that te kan han tum ve lawp lawp ti turah te pawh kan ngai a. Tiang chuan in tinah te pawh kan han sem ve a khang kha kan hnathawh hi a lang lang tlang vekin a awm a. Cheng chu ri zat chumi zat tih kha kan ziak a, tun inthlan dawn pawh khan in tinah te pawh kan sem nghe nghe a. Mipuina takin an hmu vek a. Chuvang chuan Tunah hian khang development kan hun chhunga lo kal belhkhawm kha vaibel chhe sawm nga chuang, nuaih sang nga chuang i rin thu ni miah lo a tak takin ziakin a copy kan nei thlap a, chu chu ka sawi ang khan Pathian malsawmna a sorkar kal tanga kan dawn a ni a, khawtlang mipui inlungrualna te, thawhhuna tha te, NGO hrang hrang, political party hrang hrang leh kan officer hrang hrang hote nena kan thawhhuna rah liau liau a ni tih kha ka sawi thei dan chu ni e. A van try am chung a nih chuan eng atanga lo kal nge ni hlawm ti ta dil a, khang kha kan hre chak leh deuh la, kan zawt thui deuh teh ang che. A lawmawm. I pakhatah hian JJM scheme kan tia i Sungdar hi tui harsa khua kan ni thin a. Miten an han ti thin a, East Lungdar chu khaw duam tak a ni a, khaw plan awm chhun Mizoramah pawh a ni a an ti a, min han fak thin a. A tawpa an sawi chu mahse tui a harsa tih hi ni thin a. Tunah hian khawpung nena kan inkar tuipui lui kan ti lian deuh mai hi JJM scheme Jal Jeevan Mission atang hian i kan pump a, in tinah tui connection kan nei central scheme a ni ta a. Chumi piah lamah chuan kan VC hmasa te kal ta ten a theih tawp an lo chhuah kan tia kah zau tui pump i chu chu tui pump pahnih hi kan hun chhung hian kan nei ringawt mai ni tunah hian a lian em em mai a. Tichuan hei ah thalai lamah te pawh mini sport complex te kan tia central fund atanga kan han nawr chhuah te tin chutiang chuan a infrastructure lian BDO office sak thar te supply godown te quarter sak thar te Tin, futsal ground artificial turf kan neih hi Serchhip District ah phei chuan a nei hmasa ber kan ni nghe nghe a, chana infiamna chu chutiang te a a nuai a tam khawp mai a khang ho kha. Tichuan eng lampangah hian District Headquarters tinah pawh an neih lem loh 132 kv substation te kan nei a ni. Chung te chu kan hawng a, chutiang chuan hmalakna te an awm bawk a. Tiang chuan hmasawnna hrang hrang hi a tam ve khawp mai tunah hian maw? A ruhrel lian ang chi kha sawisên a ni lo va, tih kha a lian zualpui deuh te chu an ni a, kha kha a crore tam fe a ni, kha ringawt pawh kha. A van ropui em? A nih chuan khalai mla bial ah khan ti ta daih la, eng bial nge kha nang ni? Tunah hian zpm Pu Lalmuanpuia Punte Adviser CM bial kan ni, Hrangturzo bial kan ni ta aw. Bialtu pawh fel tak mai a ni. A nih chu a va lawmawm em. Pawh ni se hei kan zawh leh duh che chu tunah hian Mizoram Village Council Association President ni lai mek i ni a, hei in la inthlang lo a, inthlan hi engtikah nge in tih dawn in Engtikah nge in buatsaih dawn tih hi ka nia a la hriat lo a, in la hre lo mai thei a, in inthlang thui turah chuan ngai ila. Tunah VC ni lai tho i ni a, i ni leh a. Hetah hian tun term thar turah Mizoram VC Association ah hian President turin lo thlang leh ta che sela engtin nge i ngaih ang, i pawm angem nge nia i pawm tawh lo mai ang em tih lampang te khang te kha ania. Chu i la tum em tih pawh kha min an chhang tho la tiraw? Aw ania, a chuh tum na em em chu a awm chuang lo mahse chuh tum lo na em em pawh a awm chuang lo va. Tunah hian Mizoram All Mizoram VC Association hian kaihhruaina kan neih ah chuan i kar lo ah hian kan GS te hei engemaw zat la tling an awm a, OB hi tun OB ni lai hi A tam zawk kan la tling daih mai a, chuvang chuan kan danah hian Mizoram VC Association inthlan hi OB ding lai ten i tu leh than tih hunah an ruahman ang tih kha a ni ta a. Tichuan he VC inthlanah hian VCP kher kha a ni chuang lo, VC a thlan tin tawh phawt kha chu hruaitu OB an ni thei tih kha dan a awm ta a. Tichuan kan hotute nen pawh kan han inbia a, kan ruahman thuai turah kan han beisei a tunah hian. Tah chuan nia a kalkhawm te atang te pawh khan nominate te pawh an han nei ang a, tiang chuan chung laiah chuan tlawm ngai tura min han titu hi chuan tam ve khawp mai Zoram hmun hrang hrangah hian tunah pawh hian a party pawh sawi lovin e VC zawmna hum him theitu i nih avang hian i a lawmawm ve a chuvang chuan party pawh sawi lovin VC zawmna hum him zel tur hian nangin a min ho leh hi ngai ni tih hi a tawngkam tha Mizoram hmun hrang hranga kan VC puite atang pawn kan dawng nasa a. Chutiang a lo nih chuan a min lo thlang ting leh a nih chuan lawm takin he pawl tan hian a siasawn tan hian theihtawp kan chhuang tih hi chu i rilruah a lian em em mai a, chu chu kan infiamna te pawh an ni a. Chutiang chuan tunah hian nichin a min zawhna ang khan Hei sorkar i zpm sorkar hunah kan VC term thlaruk chuang ngawtin pawh tawi a ni a. Chuvang chuan hei hi nakin sorkar lo kal leh zel turah pawh zpm sorkar hi a sorkar reng lo mai thei a. Tiang chuan mnf emaw Congress pawh bjp pawh eng pawh lo sorkar ta se VC zawmna hi nam thluk a duh hun huna mipuiin a kum nga term tura an thlan A duh taka an thlan, khawtlang hruaitu an thlan te an ni a. Chuvang chuan kum nga pawh tling lova hetiang duh hun huna nam thluk theih mai mai awm tur hi a tha lo kan ti a. Tiang chuan sorkar ding lai hian sum harsatna avangin pawhtawina order ten an siam a, High Court ah te kan han khing nawk nawk a, kan han hmu ta lo va. Amaherawhchu tunah hian nichin min zawhna ang khan President thlantlin lo ni leh ta ila, mnf lo sorkar se mnf party kan ni a, chuvang chuan VC zawmna tura thil engemaw lo ti bawrh bang an awm chuan tuna kan khin ang hian kan party ka sawi dawn lo, kan khing hmiah hmiah ang VC zawmna humhim tur chuan Congress pawh lo sorkar se, bjp pawh lo sorkar se, inthliarna leh leih neih ang chi hi party ah hian ka tih ve ngai lo a nih avang hian mnf party atangin thlan tlin lo ni mai la, mnf sorkarna lo awm leh ta se, VC Association lungdum lo zawnga thil engkim a lo awm a nih pawn kei chuan a mawhphurhna hi ka la ngam a, kan sorkar pawh kha ni se ka khing char char ang, VC hamthanna tur neih chuan tih hi commitment ka siam dan chu a ni. Umm a van tha em kha kha nia ah ah party kha chu thlantlin i nihna thlantlin i nihna kha a ni mai a engpawh ni se i vei zawk ber a chu khawtlang ram leh khawtlang maw kha kha a ni tih kha leh aw ni e kha a huam vek niin ka hria khatah pawh khan maw nia engpawh ni se chuan Awle ka pu, hei inbiakna hun tha tak mai kan rawn nei leh thei a, ka lawm khawp mai hei. I min hawng tak i lo ni a, hei min an chhang thin a, ka lawm lutuk a nia. Remchangah eng emaw velah te pawh inkhua te pawh rawn zin hun a la awm ang chu maw, min lo thleng duh ang em? Teh reng mai a, ar tui lai kan lo talh dawn che nia. Ar tui lai ka lo talh ngei Rawn zin a chak awm tawh hle mai a chuti chu. A tui lai in nei meuh maw? Ka lawm kei pawh. Arpui tui lai in nei meuh maw? E nei dawn, nei lutuk e tunah hian. I lo kal phawt chuan arpui tui lai kan talh ang che. Nia, rawn zin dawn nia nakinah aw remchangah awle. Awle ka pu tak tak a hei kha kan han thil dang ka kan an lut leh thin a pawh ni se i hun tha tak mai kan an nei thei a i chungah ka lawm a i kal zel na turah duhsakna sang ber ka hlan che ni aw. Aw keipawh ka lawm lutuk in channel pawh tluang takin lo kal zel turin duhsakna ka hlan a che u. Awle ka lawm e. Aw keipawh le.